a tha tho e. Min ngam tlak a kei hi social media ah te hianin buhfai retailer buhfai sem dan chungchang te, tunlai gas lo thlen mek dan chungchang te heng te hi mipui ten lo hre zel rawh se tiin kan post leh mai thin a. Thenkhat hi chuan a ho pawh min ti viau mai thei a, thenkhat chuan ti tha pawh min ti mai thei a, amaherawhchu kei a theih anga tam mipui te nena inhnik inhnek hnai inpawh duh mi hi ka ni ve mai a, hei hi ka awm dan style ka nun dan kha a ni mai a. Tunah pawh min rawn thawng thut han tih kha inthlahrun em em tur awm chuang lo hei, inleng chu ka lo kawm nual tawh a, in rawn lang hlawl a kan sawi ang a nia. Buhfai tel lo chuan Mizo hi chu kan hlim lo a ni. A chawhmeh pawh tui viau mah se buhfai a tel loh chuan kan lawm a kim lo tih hi a fiamthu ti tak deuh a ka sawi thin a ni a. Enge min zawh dawn pawh ka hre bawk si lo, in duh duh min zawt anga a thu leh kan inhnial vak tawh mai anga, in duh leh min hau anga, in duh leh min fak anga, khang zawng zawng kei chu ka huam vek a. Awle awle, e va lawm awm ve aw kha. Tih hi kan nia, kan han kan va thawng thut hna chaw min ei tir nghal dawn te la ni la ei tir dawn zui leh nghal a, kan accept mai ang chu maw? Kha chu Tun ang dak maw leh tia chaw ei lo a minister in a rawn kal te chu ei lo in ti ve kha chu mawi alawm, nangni lah in kan ei lo ang in ti mawi chuang bawk si lo a, khatin in tih te chuan in ei mai kha ngai ang. Ka lo inhawlh thei ang pawh engkim? Hei Kan Minister hi thalai tena kan ngaihzawn a, kan ngaihzawn rawn pakhat a nia. Tin, Minister a nih hma, politics a luh chilh hma pawh hianin Kotner ka mi kha sir, in social work nasa taka thawk thin a nia Mizo mipui te tan. Hemi ah hianin tunlai thalai Pu Hriata chhangte tih dan tak 5G era ah hianin thalai te ngaihzawn rawn hi a ni ve a. Tin, amah hi a open a, ih enge a inhawng a nih chu. Chu chu thalai tena kan thlir dan khawvelah kan ngaihzawn rawn a la ni rih nih chu. Chu chu ka ka rawn inrawlh ve lawk duh nih chu. I nihna ka hriatthiam dan a nih chu. Ai, ngatinge kan pu chu a kan minister chu kan kawm tawh sia phone te la khawih nawk nawk in ti mai thei a. Group pakhatah buhfai sem leh kup zungpui nem chungchang an zawt a, chu chu kan chhang vel a ni. E aw nia kha kha tak kha nia ka ngaih serious a ho ang deuh na lang na a hei hi Zoram mipui te kan a bikin layman te ho hian kan hriat loh thin avangin leh kan pu pawh hei Pu Chhanzawk te pawh ngei ngei pawh beih nan an hmang thin nih chu kha kha tak kha zawhna hi group ah te pawhin a tam thin a, chu chu ni a lo chhang a lo nia. Aw a chhan tak lai te kha sir i status hi ka zawt duh che. I status ah hian ti ni tia ration buhfai kut nem lo in an la thei lo, la lo tur ten nem a ngai lo, la lo tur te hnenah in nem loh chuan thla thar ah in quota a lo kal lo ang tih ang chi hi a dik lo. A zawn thla sawm quota la lo te chu mamawh rih lo anga ngaih an ni ang. Entir nan, a zawnin thla nga quota in la lo ta a, thla rukna in quota in va la leh thei tihna a ni e, tiin i ziak a, a fiah tha khawp mai a, amaherawhchu hei hi engvanga rawn ziak ngei nih tih te kha zawh che ka duh ni, khawngaih takin min chhang teh. Umm, nia, tunhnaiah Champhai te pawh kan tlawh a, MJA ho te nen te kan inkawm a, hlim takin kan inkawm a. Umm hemi buhfai retailer ten an sem chungchang te pawh min lo zawt a, tha takin kan sawi ho a. Amaherawh chu kan hriat tur chu news ina thil an puan te emaw ziaka kan dah te emaw hi detail deuha puan thei tak tak pawh hi ni lo a. Ih news in min han puan sak hian thil dang hrim hrim ah pawh thui deuh kha hun tumah minister hi min pe thei lo a ni. An thu an news puan reng reng ah hian helai ah hian kei chuan Ka kalpui tum mek ti mai ang, kan kalpui tum mek tih zawng te pawn sawi ta ila. Chu he hnam, he Mizo hnam hi i induhsak tawn ang u, i inpeizawn tawn tel tel ang u, i inhmangaih tawn ang u. Retailer dinhmun te pawh kei chuan dinhmun zahawmah dintir ka duh a ni. A hma te chuan ZPM sorkar hma te chuan retailer kha zakaia chanvo kan pe deuh tlat a nia. Chung chu han thlir han thlir mah ula, retailer chu buhfai buk dik lo nasa, midang chanvo ei a tawng mawi lo ni lo se, ei ru, ei ruk pawisa lo ni ang hmuh hian retailer hria kan hmu a ni. Kha khan kan khawtlang kha a ti nuam lo, a ti hrehawm. Retailer nih kha hun hmasa lamah pawh an inchuh nasa. Amaherawhchu chu retailer an nih rual ruala mipuiin an thlirna chu khuin a sa nghal thei mai. Eng emawni kha puan hnuai thil ti tlat tura ngaihna kha kan nei a, kha khan kan khawtlang hi a ti hrehawm a, he hnam hi a ti zahawm lo a ni tih hi Supply Minister ka nih ve bawk si avang hian chu chu kei chu ka kal pel hlei thei lo va. Amaherawhchu retailer te buk dik rawh u tia au chiam ngawt kha a fuh loh avangin An lawmman te pawh tunah hian thawhkhatna atan kan tipung chho tawh a, a thawhhnihna atan tunah hian tipung turin theihtawp kan chhuah a, Chief Minister pawn a tha lawm tiin tunah hian kan buaipui mek a. Entir nan a ka tawngkam hi a lei ko deuh nge a ngeiawm zawngin ngai lo ila, hun hmasa lamah te kha chuan retailer te kha umm in thiam ang angin sum te chu lo in thawhhah man te chu lo insiam ve mai rawh u tih ang tiatin Kan kalsan tlat a ni. Sorkar atanga buhfai an va khul an sem bang zawng zawng kha retailer ten an khalh an khalh ral zel. Kha kha sorkar sum nasa takin a ti hek a. A la lo tena an lak loh quota kha retailer ten an tih ral theih thin avang khan kha kha a tha lo tiin October 2024 atang khan retailer tena buhfai an sem banga hi lo kawl tha sela thla thar an quota a rin zel tur kan ti ta a ni. Chu chu a sap tawng chuan carry over kan ti a. Khat atang khan thla tin hi tuna kan chhut theih danah chuan thla tin hi quintal sang ruk vel buhfai bo thina kha kan chhan him ta a ni. Chuan chu quintal sang ruk hlutna chu sorkar ina a leina ret quintal ah cheng sang thum zanga sawmkua anga kan chhut chuan crore hnih leh a chanve vel thla tin hian buhfai kan save a ni. Khami Buhfai retailer ten an lo hum atang ringawt khan retailer ten lo sem an sem bang hi chu lo kawl him rawh se kan tih avang ringawt khan kum khatah crore 25 vel a pawisa ang chuan sorkar in a hum tihna a nih chu. Chuvang chuanin retailer te hi chhe tak takin ka tawngkhum ngai lo reng reng. Ka team te an ni a, an tel loin buhfai kan sem thei lo. Dinhmun zahawmah awm rawh se, a duat pawh ka duat retailer te hi. Kan sorkar tirh atang khan tumah zpm a sorkar ta alawm tiin tu retailer mah sorkar hmasa te lo ruat ho kha ka ban lo. Ka ban miah lo. An term an hmang zo vek. Chu taka chu kalphung thar a ni e tiin party atangin hei kan sorkar ve tawh a, retailer kan ni ve duh tawh. Mnf sorkar laia retailer ho hi chu tawp vek mai rawh se tih tu pawh ka tawng ve tho. E chu chu mipui min beisei dan a ni hleinem. Min do deuh mo lai chu ka kei chu ka diau dawn rei rei lo. Kalphung thar mipui sorkar kan aupui a, an term hi hmang zo rawh se tiin tun thleng hian kan la kal a. Mizorama tuna retailer ni mekah pawh hian khawi party ngei nih tiin zawt kual zawt kual ta ila a party ang zawnga an chhang duh nih chuan ZPM lo pawh hlawm nual ang tun thleng hian kum hnih leh chanve kan sorkar tawh hnu hian chu chu a kalphung a ni. Status ah khan engatinge hei hi la lo tur te hnenah in nem loh chuan thla tharah in kuat a, a lo kal lo ang tih ang chi hi dik lo tih lai te kha enge? E kha kha pawimawh khawp mai. Entir nan hei ka bulah hian Thangte a thu a, lukhum i va rei mawi ve aw. Awmzia chu Thangtea khan January thlaah buhfai a la lo va, a lak loh na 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 chuan a nem a ngai lo. Amaherawh chu mi thenkhat ten February thlaah i la leh duh dawn si a, January hi la lo dawn mah la nem tho rawh an tih kha a dik lo a ni. I nem khan i la tihna, la lo mah la sorkar record ah chuan i la tihna. Inchhungkaw kuata kei 20 a nia, i nem bawk sia, i la bawk si lo a, chu awmzia chu kei 20 kha khawnge bo dawn, a bo dawn hrim hrim a ni tawp. Amaherawh chu entir nan January thla i la lo va, February thla i la lo a, March pawh i la lo a, a zawnin thla thum chhung i la lo a, April ah va lak leh i tum a, a zawnin thla thum chhung i la si lo a, April ah i kuata a awm lo tih hi dawt a ni bawk. A zawnin thla thum la lo mah la, i quota kha a awm zel dawn. Hei uluk deuhin ngaithla ang. Ti hian kan sawi ange, kum khatah thla 12 a awm a, vawi 12, thla 12 i lak chuan thla khatah kg sawm i lak chuan kum khat chhunga i lak tur chu kg 120 a ni mai. Min hrethiam em aw? Kum thla tin i lak chuan kg 120 kum khatah i la dawn. Amaherawh chu mi thenkhat ten thla tin kan la si lo a, kan lak loh quota kha engtin nge ni ang te an ti thin. Chutiang chu hei hi a chhanna a ni. Kum khatah thla 12 awm a, vawi ruk chauh i lak chuan sorkarin kum khatah kg 60 a pe dawn che ni mai. I lak loh kg 60 kha chu i ta anga claim zui theih a ni lo. Mana anga chhar lawk theih loh an tih ang kha ni mai. Aw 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 e fiah kek kawk khawp. Chuan tiang kan sawi leh ang le. Mi thenkhat ten i thlanga chhung ka la lo va, a hlawmin thla a thlarukna thlanga kuata kha min pe thei mai lo ami an ti a, khatiang kha thil kalphung a ni lo. Thlanga chhung i lak loh kha chu chhan hrang hrang vang awm mai thei a. I la lo a ni mai. I lak loh thla kha chu lak double theih a ni lo. Thla rukna i va lak dawn chuan i quota kei sawm a nih chuan kei sawm kha i va la mai ang. Chu chu a kalphung a ni. Awle, tia sawi leng aw, mi thenkhat ten i a khirh zawng deuhin an hrethiam a, an ti dawn zawk nge ni? An hriatthiam loh dan hi tlemin han sawifiah deuh a ngai a. Tun thla a ka hmeh loh chuan thla thar ration quota a lo kal ve lo ang an ti tih pawh kha thu dik tawk lo a ni. Entir nan retailer khan ration card za a nei ta a, ration card za a nei a, amah dawrtu customer za a nei a ni. Chuan thla khata kudam atanga a va lak chhuah tur kha buhfai quintal 10,000 a ni ta a, aw kg 10,000 ti zawk teng. Kg 10,000 thla tin a va khul ta a. Chuan buhfai chu an sem ta a, chhungkaw za in chhungkaw za chanvo tur kha quintal 10,000 a va la ta a ni thla hmasa berah. Mahse mi za in khul lo khan chhungkaw 80 in an rawn khul ta a ni. Chhungkaw 80 in an rawn khul chuan kg 800 a pe chhuak ta a. Chhungkaw 20 in an khul ve lo va, kg 200 a sem bang ta a ni. Hei uluk deuh ngaithlang hei kan buaina pui ber niin ka hria. Retailer khan kg 200 a sem bang ta a. January thla ah khan Chhungkaw 80 in kg 800 an rawn la a, a la ve lo. Chhungkaw 20 te chanvo kg 200 kha February a sem turin a lo kawl tha ang tihna a ni. Thangte i chiang em aw? Nang pawh chiang rawh. Kg 200 kha retailer in a lo kawl tha ang. Chuan February ah khan kudamah chhungkaw za chanvo tho tur buhfai la turin a va kal leh a. Kudam ho chuan, E, thla hmasa khan kg 10,000 kan pe che a, i dawrah i fair price shop ah kg 200 i lo la kawl that nen khan February thla hi chuan kg 10,000 ni tawh lovin i la kawl sa ring chungin kg 800 kan pe dawn che an ti ta a ni. Chu chu dik thlap a ni. Ka thusawi hi uluk deuhin pawh engkimah pawh khan i duh leh i react zui tho thei. Chuan mi thenkhatin Thla hmasa a chhungkaw 20 te khan in lak loh avang khan kudamin in chanvo tur min pe hleinem an tih chuan in lak loh kei 200 kha an lo ti ral a ni mai. In hrethiam em? Chu zawka chu a kalphung a ni. Khatiang vela kha hetmi chungchangah pawn retailer te ka dem chhe a chhe deuhin ka retailer hi ka dem ngai lo. Ka ṭan lutuk, amaherawh chu hriat thiam tawk lohna avang te tihsual palh te a lo awm ṭhin. Chuvang chuan ṭha takin kan ti ho ang a, hlim takin thawk kho ila, retailer te zahawm sela dinhmun ṭha takah ding sela, khawtlangah te pawh retailer te hi eiruk pawh hreh mang lo anga kan hmu rawh ta reng mai kha a ṭha lo ka ti em a. Tan te chuan en liam mai mai ila, an duh duhin buk sela, buk dik mang lo pawn ti sela ti ta ila. Chu chu kan minister ve chhan ni pawh hian ka hre lem lo a, ka vang khan a kawng harsa chu ka zawh ngei tih ka hria. Hetiang te hi ti ti lo ila min selna pawh a tlem dawn. Amaherawh chu hnuhma tha hnut chhiah hi kei ka thupui ve deuh a ni tih lai te kha min lo hriat sak leh teh u. Ka va ropui em le. Englo ni sir i sawina eng atang maw i zawh belh duh deuh che ka nei tin ka zawh belh hma chuan thil pakhat hei internet a social media viral thin pa chu buhfai man ti to tu ti hi ni thin a hei hi mnf a sorkar tawp a tlak dawn khan ti mai ang Pu Rinte khan in house ah sawi a. Pu Zodintluanga'n a zawt a, chiang takin tih to an tum thu, a man tih san an tum thu te, kha kha mnf kha sorkar tlang leh se an ti do dawn tho tho ni. Hei hi ih keimah hemi zpm sorkarna a rawn tih pawh a ni lo a, mipui tana tha tur a nih chuanin huaisen takin in kalpui niin ka hre zawk a ni kei chuan maw. Chuan Chennai sawina eng atang khan thil tlem te zawh belh duh ka nei tia hei umm Retailer te lawmman chungchang bik kha mipuina an hriatfiah leh zual turin min sawisak la pakhatna. Chuanin buk dik kan sawi thin a, hetah retailer ah chiah khan an buk dik dawn nge sawtah Zuangtui godown ah pawh buk dik a ngai em tih te ka tek neuh neuh kha. Tin hetia theih palin kawhin tan i la a supply bik ah. Hei hi sorkarin engtiang chiah nge a hlawkpui? Umm. Ah, min rawn kawm ta law law bawk a. Fe hnawk khawp in inkawm law law teh ang aw. Engkim, engkim ah pawh hi notice khaw dung sei tangin rawn chhuk thla vang vang a. Aizawl en nupui a zawng en ti mai a, a hmu lo te pawh a ni maithei a ni. Hei Siakhu hi zingah lo tel ve a ni chi. A hma te pawh mi rawn hrilh tawh a, kan kan area ah chuan retailer in buhfai an buk dik lutuk a tia. A buk dik lutuk khan tih kha eng chen a dik nge tih kha inzawh vak hi harsa han sawi ve hrim hrim teh. A keini ni colony five retailer hi colony one ah retailer ah keini chu kan awm ta a mahse kg buk dan han thlir khan five ah khanin kan hnem ta a tah khan five ah chuan kg 40 chu 10 thlap kha a ni a tin 40 keini chu 40 kan la 40 chiah chiah kha lo ni ta a ni chuan veng dang ho khanin ni colony five hi tha tiin Tunah hian Colony 5 hian kan tam ber. Aw, leng dang tang khan. A chhan chu amah amah hi mi rinawm tak a nia. Ah, Mizo pa ngei hi lo nia. Mara pawh ni lo. Mahse amah hrim hrim kohhran mi a nia. A dik lo hi duh lo hrim hrim. Chuvangin kei 40 ni chu 40 chiah chiah. Ai, ti khanin a dah tawp a kei 50 kha. Nangni zang in lak dawn kha tia 40 ka tia. Kei 10 kha la chhuak a. Tikhan. Chuan kei chuan Mizoramah keini retailer hi tumah an awm ka ring lo. Tun sorkar ah hian. Nia, New Colony. New Colony 5. New Colony 5 maw? Keini hi New Colony 1 ah kan awm a, retailer ah. Chuan 5 advance awm tihna mi? Ah, ka va la mai ni chu. A dik ber sia, awlsam ber bawk a. Petrol pump, petrol pump tha deuh, kan pump khawm ang deuh ni maw? Aw. A ani chuan nakinah New Colony 5 retailer chu i Siaha district ka tlawh hunah lawm Lawmtu sawi na chibai te pawh hma la buk hian a inlak tlang a Tha e. A chhan chu mi hianin ka pu buhfai la lak thiam a tia ni chu englai pawh ka hawng reng alawm ti mai chi kha nia midang te chu ka hman lo dar nga dar li a tih kha chhuan lam te te khan siam a ani chu khawting ni lo aw lo la ro ti mi kha nia a kg lah a dik bawk si maw. A tha e a lawm nia kg buk dik thlap hi chu sorkar in a duh ber a amaherawhchu chu ka sawi tawh ang khan Chhan hrang hrang avanga keimah lo sawt palh ve a nih pawn i ah chhe deuh a inchhuah kher kha a tul chuang lo. Tin, ah tukin zing ka message dam chu ka nuih hi zal tuk a, ka message damna kha sawi lo ila. Kan minister chu buk dik hi aupui vak a, mnf ho retailer an lo kal a, in buk dik ngei ngei tur a ni min rawn ti a, an ti a. Chuan. In hun lai pawhin buk dik tawng hleinem kan ti a, mnf te chuan buk dik kan aupui hleinem kan an ti a an ti a. Chu chu buaithlak thin a. Chuan chuan mnf sorkar ah khan a nih leh buk dik turin an au ve reng reng em, chanchinbu reference emaw, youtube vir reference emaw, an minister thusawi emaw buk dik tura an campaign na aw awm em? Buk dik lo kha chu kan duh tawh lo vangin kalphung thar kha mipuiin min pe lo. Chuvang chuan kan retailer te pawh I hei hi tawngkam huat thla lah min lo ngai lo ula, retailer nih te hi i hausak thut thut nan hman tum chi a ni tawh lo hrim hrim, hlawk chiam tumna tur a ni lo, vantlang rawngbawlna a ni, kan thawhah man kan lo neih ve hram hram kha chuan e hetiang rawngbawlna ka chang thei hi a va lawm awm vek em tih zawk tur Pu Thangte tawh zawk a na. An inhman leh kan ve ah phei chuan maw ka chiang lutuk hei hi eng emaw ni vawi khat kha buai zeuh kha a awm a rokhawlhna avangin a retailer hmang lai kha amaherawh chu kan thiannu ngei ngei nia chu chuanin tlawmngaih chhuain tlawmngaih chhuain a thawk a nih chu chumi hnuah A ti duh, a ti thei awm kha kan zawng zawng. Chumi chhung chu a lo tlawm ngai. Aw. A chu hma chuan an inchuh thin lawm. Chu ka rilruah tak phei chuan entirna retailer kan hmuh lohna veng leh khuah te chuan a tul chuan kohhran pawn tlawm ngaihchhuah ve meng hmiang yma pawn vantlang rawngbawlna a ni. Nia. Tin retailer tel lo leh a semtu tel lo hian sorkarin mipui a buhfai a sem thei lo. Retailer te kan mamawh ngawih ngawih. Amaherawhchu. I hlawk miah suh se ka ti lo. Hlawkna te pawh nei ve rawh se, an hah man pawh tel ve rawh se. Amaherawh chu retailer ka ni ve anga sum ka siam anga tih a zuan deuh tumna rilru kha chu he kalphung thar sorkar ah hi chuan a rem tawh lo a ni tih kha hre ve hrim hrim ila. Tin, buhfai bo thlau kan tih hi kan sawi leng a, Thlatin quintal sang ruk vel kan save, kan kan hum kan tih pawh hi a la pung dawnin ka hre tlat a ni. Retailer te pawh kan harh thar zel, dik kan duh tan zel, quintal sang ruk hi thla khata quintal sang ruk hi ka chhut dan chuan quintal sang riat velah a chhoh mai ka ring a ni. Chu chu kan ram tana kan contribution nei a ni a. Entir nan nikum 20 26 Christmas kal ta ti mai ang aw. Khata October, November, December ah khan Buhfai a man to chi cheng sang thum zanga sawmkua in thla thum chhung kha a zawn in buhfai kan lei belh miah lo. Chumi awmzia chu buhfai aw buhfai kan save khan min lo pui nasa lutuk a ni. A ropui asin. Aw a pui lutuk khatia thla thum chhung buhfai kan lei lo thei kha. Khatia kan thaw ho tlat avang khan buhfai enkawlna tur neuh neuh a kum khata sorkarin a sen thin crore 90 vel kha. Kan save tlat ta a ni kum khat a. Chu chu health care ah te lawm kan hman, tul dangah khan a lawm kan hman. Chutiang chuan kan ram hi i siam ang u kan ti ni mai. Khawi ram mah hi tute emaw sorkar ina a chawm hlawm an awm ka ring lo. Chutiang ram chu in i ram changkang lo tak, ram entawn tlak lo tak an ni ang. I supply mawhphurhna pek te a nih ve miau avang hian kei chu kan ram ina kawng dik a zawh theihna turin ka pen ve ni mai. Hei hi lo ngaithla leh lawk ta ila. Nichinah khan ka sawi ka sawi a, mi nuai sarih 60 296 in a thlawrin buhfai thlatin an dawng. Chung ho tan chuan FCI atangin thlatin buhfai quintal 50 30 vel kan dawng. Quintal 50 30 vel kha thlawnin kan sem a ni. Mizoram mipui kha kan population hi nuai 13 vel a mi kan khum. Ration card data ah chuan nuai 11 leh nuai 12 inkar vel a nia maw? Chutah nuai sarih chuan a free an dawn chuanin Chuan ti hian kan sawi ang e. Ti hian sawi ang, Ration card var hi kg ah 30 in an khul ang kan ti a. Chuan amaherawh chu card var a awm zingah dinhmun la harsa deuh kg ah 30 khul dawn a na ti palh an awm chuan kg ah 20 in khul rawh se kan ti a, Mizoram Special Ration Package kan tia card sen kan tih kha a ni ta a ni. Tunah hian card card sen dawng theitu tur hi chhungkaw 30 sanga quota kan pe a, chutah chuan 2 sangli leh 44 kan hnawh khat mek. Chuan a la banga chu 4 30 zariat 24 a ni ta a ni. A mihring zawnga chhut chuan ih mi Hei ti hian ti ta ila, a thlawna buhfai dawng mi nuai sarih 60 296 leh ration card sen kg a 20 khul chi ho belh khawm kha mi nuai kua deuh thaw kan ni. Nuai kua deuh thaw kan ni tawh. Chuan a man to ber card Card var a la hi chu mi nuaih khat, family nuaih khat pawh kan tling tawh mang lo. An ngaihtuah teh u. Mi nuaih khat pawh tling tawh mang lo in card var cheng 30 in an la. He Mizoram, India ram state ah pawh lehkhathiam tamna state i state nuam tak ah hian engati nge sorkar in ration card man a ti to tia kan sawi kan sawi mai le. Card var a man to a la hi mi engzah nge nih chhungkaw engzah nge nih tih pawh kan chhui duh lo. Kan tlem tawh lutuk. Amaherawh chu ropui ta ber nia ka hriat chu khatiang khawpa kg 30 a la an tlak hniam mek lai te, kg 20 a la kan tihpun chhoh mek lai te a sorkarin sen belh lam ni lo a sum a save thei zel lai kha ropui ta a ni. I hrethiam em? Sum a save thei zel te leh buhfai man a lo to zel karah leh Mihring kan lo piang zel a, mihring kan pun zel tho si lai a, buhfai kan leina a sang zawng a kal ta lo a, a tla hniam bawk si lai a kha. Kan thawk tha ve thawk khat a ni lo mi? Ni e, Hei hi chu hei chu min chap char teh u. Hei khalai kha kan inhmuhpui thin lo a, pawi ka ti khawp mai hei hi. Mahse tuna ka ngaihdan chuanin mipui suk thlek hi hei kum hnih leh chanve sorkar an ni ta zpm hi mipui suk thlek hi a her dik tlat a ni. E ti zawk hi a lo ni maw? An ti vek tawhin ka hria. Retailer pawh an insiam tha lutuk. I chu ni china ka sawi ang khan a hnawn ten a inhnawn a nia. I tlawm ngaihchhuah ten maw? Tin mipui hi term khat hi sorkar tling la chuan hei hi sorkar kalphung tur dik tak a ni a tih hi an man ang. Tuna au au ho hi sorkar leh chak a tui hal ho mai mai an ni tih hi ka chiang lutuk a maw. Chulai te chu i ei i mipui suk thlek a thlir dan nih chu. Awle, hei Sakawrdai lam atangin message tunah khan ka dawng leh a, kei hi chu message te hi ka en nasa a, mi hian min ngam tlak a, a rawn zawhna chu hei tak khi ni ta a ni. Ration buhfai chungchanga zawhna tlem. Ration buhfai kan lak dawn a, tun thla a biometric kan hmeh hi thla leh ami tur ration a ni em aw? A nih chuan tun thla a lo hmet ta lo ila, thla tharah hian kan ration tur a lo thleng dawn lo tihna ami tih kha a kan buai ta a ni. Awle, tunah June ah kan awm a, June a i lak dawn chuan June ah hmeh tur. In hrethiam em aw? June thla ai quota chu i lak dawnah June thla ah chauh hmeh tur. June thla ah khan July thla quota lo hmeh lawk a ngai lo. June thla ai lak loh khan i hmeh bawk loh khan July ah i va kal vang vang ngai quota kha i va la mai dawn. Mahse i hmeh a ngai. Hmeh ngei ngei a ngai. Chinah hmeh loh chungchang pawh inhnialna a awm. Mi harsa ten signal a la awm si lo khawngaih takin hmet lo min pe mai rawh an tih palh chuan retailer fel tak tak te khan E signal awm veleh i rawn hmeh ngei ngei ngai a ni an tih ang chi kha a awm. June thla ai lak duh lo chuan hmet lo mai rawh. Hmet bawk si la bawk si lo i nih chuan i quota kha khawnge a kal bo a ni mai. Sorkar in a buhfai a save tur kha bo tihna a ni mai. Chuan July ai lak dawn chuan July ai va hmet ang tihna a nih chu quota bo thei lo. Aw kha kha kan thusawi hmasa pawh khanin ih kan sawi nual tawhin ka hria. Tichuanin umm buhfai tui tak Ei la a tha a, amaherawh chu ih fiamthuin a hmeh te pawh hi pawimawh ve tel tho nia kan pian deuh khan Tunisia pawh chuan rawn ei dawn a, a hmeh khan i lawm leh in chak chhan deuh tur te kha tia ka sawm khan in in ai lian lo riau mai hei kan char dawn cheu ni a, chuvang chuan ih politics takin kan inchirh theh a, ah Facebook ah te hian thil kan post ve a. A comment hi ka huphurh thin. Ka hlau tihna ni loin. E kan minister hian rilru tha tak puiin a rawn post a ni ti lam lo khan ngeiawm zet zet mai hian min han um zui vak vak mai thin a. Ah engemaw zawng tak chuan kan rilru hi a hrisel tawk lo mang e aw. Sawisel duh leh ka dik lohna hria te emaw suggestion min pe duh te tan hi chuan hei message ah hian Tu message pawh hi ka chhang a ni mai a, engemaw vanga chhan tak loh te, hun neih loh lutuk avanga chhan hmaih te chu kan lo nei mai thei a, tin phone call te pawh kan la reng thei lo a, call back theihnghilh tak te pawh kan nei ve tho. Chuvang chuan tukinah nangni in rawn leng a, chhan awm tak tak chhan loh pawh ka la nei nual mai thei a, a engchen kha nge kan sawi fiah dawn chiah pawh ka hre lo a, amaherawh chu he channel lo entu te hi ih in lo var phah deuh ka beisei khawp mai, ka sawi kim seng lo, amaherawh chu hriatthiam te pawh hi Ih kan tum ve ngai ania, hriatthiam tum ila a formula hi ho ang reng khawp mai maw? Chu chu a ni e. A dik chho mek ka ti kha mipui suk thlek a dik chho mek hei hi rei lo te ah mipui hi kan harh ang. Tunah hianin a insiam chho mek a ni. Hmana an lo tih thin dan kha keini chuanin buk dik Turin kan au hlei nen tih leh daih ang chi khatia enge a counter zawng hlir a kal lo khanin kan that lai tak kha inhmuh sak ta ila. Chumi chu Pu Chhamzawn entir nan engmaw rawn post a FB ah maw social media ah khawiah pawh khalaia a counter point ringawt kha kan zawn chuanin A rawn post tu thinlung kha a rawn post duhna taka kha kan va hmuhpui thin lo ta. A khawi lai a kheuh beuh lai ringawt a thatna lai fak sak lo a, a chhiatna lai zawn phet ang chi kha hetiang rilru kheuh beuh ang hi rei lo te ah a reh ka ring sa. In hmai ka ring lo e, sir a tawp na rawn siam teh. Awle, a lawm e, kan ti ta sa sa bawk a. Ih, supply enkawltu ka nih anga ka hmalakna hi A chang chuan ti lutuk deuh anga ngaih pawh ka ni thei a, mipui tana han lem duak duak har pawh a ni thei a. Amaherawhchu ka rilru chhungril berah hian ka mimal hming thatna tur ka khel lo a, min min haw a, min haw pawh ni se hun lo la kal leh zel turah kan ram tan a tha zawk ang. Kan ram hi hnam zahawm, ram zahawm, mahni ke a ding ve kan nih theihna tur tih lam ringawt hi ih thutluk nana ka hman hi ni maiin ka hria. Chu chu min lo hriat nawn sak ula. Tin, retailer te pawh ka naute vek an ni. Ka thawhpui te an ni. Nuam takin an hna thawk rawh se, hming tha takin khawtlang ah pawh awm rawh se. Khaw pakhat ah han sawi ta mai ila, Sialsuk atanga retailer in min rawn hrilh, midang kal tlanga min hrilh a nia. Min lo hrilh sak ngei ngei rawh an ti e an tia. A, retailer ka nia, kan buk dik vak bawk si lo a, vanram ka kai hi ka ring thei si lo a, ka bang mai dawn nge ni te ka tia, ka inkap nasa tuk a, amaherawhchu Supply Minister in buk dik ngei ngei tur a tia min tur nasa tawh sia, mipui in buk dik an beisei tawh sia, kan han buk dik chho a, ka bang leh lo mai ang, ti hi chuanin vanram ka kai pawh ka ring ve deuh tawh e, a ti en tia. Kha kha thil awm thei a ni. Tu chu dawt a nih pawh ka ring miah lo. Tin, Mizoram hmun hrang hrang ka fang ka fang a, min piah lawkah pawh Champhaiah ka kal a, mahni lawkah pawh Lungleiah ka kal a. Retailer te'n min rawn hmu thin a ni. Min han hauh deuh dat dat piah lamah hian, A, i tih dan hi tha. Retailer chuan lawm vak lo che mai la, a ruk tak chuan tha kan ti ve tho tih hi min hrilh ve zel tho a nia. Mipui hmaah khan kha kha kan sawi lem lo. Retailer te chanvo hi Ka hre reng tih that zel pawh ka tum. Amaherawhchu chuta kan beisei let a chu mipuite rintlak ni tura beih kha a ni a. Tin, he hnam hi Mizoram zimteah kan cheng khawm a, tunah phei chuan ration card record ah chuan mi nuaih 12 pawh kan tling mang lo a ni. A mipui cheng hrim hrim mai chu nuaih 14 chho vel ah min chimtu hrang hrang te nen chuan kan ni a. I induhsak ang u, i inhmangaih ang u. Retailer te pawn mi harsa te te buhfai leina khulna tur nei rih lo te pawh khatiang ang chi kha kan hnena rawn la ah khan an tam dawn lo. Harsa zual kha chu khang te pawh kha lo ngaihna thiamna te pawh nei zel ila tin kaihthawh te pawh ah mi mang ang te tan zan reiah lo hawn sak an ngai nih pawn hawn mai ila chutianga chu ching chho hle ila khatiang kha kan ram tinuam tu tur kan khawtlang tinuam tu tur Retailer nih vanga chapo tak viau mai te leh biak nawm loh nghal viau ang chi te hi ching lo ila, mi tana malsawmna, midang tana kan luan chhuahna remchang tha em em a ni tih zawng te pawh hian ngaihtuahna hi seng nawn leh ila ka duh a. Tin, ration card chungchangah tunah hian card var a la awm zingah Mizoram pumpui a nih chu khawtlang kohhran yma te pawna An harsa em mai a, he mite chu card var an awm a, kg 30 a khul tur chuan an dinhmun a harsa riau a tih ang chi kha tumah card var a awm lo se ka duh. Card pawl leh card eng quota tawt rih si a, kan len rih loh pawn card sinah tal awm rawh se. Ka sawi tawh ang khan hei ih aw kan la ngah a ni. Eng emaw zat kan nei a tul nih chu kan tipung leh mai ang. Ih card var a dinhmun harsa ngawih ngawih. An la awm a nih chuan card senah lut ngei ngei rawh se, zpm nih kher a ngai lo. He rama cheng kan nih chuan chu chu kan chanvo a ni tih pawh kha kan hre dawn nia. Tin, card pawlah dinhmun awm thei deuh in la awm a nih chuan card senah emaw card var emaw tal chhuak rawh u. Ih, mi rethei te te card pawl mamawh ven la tam lutuk. A dik lutuk chu chu. Chu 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 ih Pathian rawngbawlna a ni. Dinhmun harsa keini chu kei zia 20 zawkin kan lo lei ange, keini 30 zawkin kan lo lei ange ti thei kan awm a nih chuan Report ka dawn danah phei chuan concrete building lian deuh hi pa pakhatin a nei a, amah kha card engah a awm a, a building luahtu rethei te te kha card varah an awm a tin piang. I Pathian malsawmna kan dawn duh pawh hianin keimahni kan mihring puite tan hian kan in sacrifice ve ngai. Chu chu nun hlimna zawk hi a ni. Awle, kan tum ber chu hnam zahawm, ram zahawm, rilru dik mipuite pawn kan putna tur a ni ka tih kha ka sawi nawn leh a. Hetia kan tan hohna avang hian kum khatah Crore 80, crore 90 vel sorkar sum riral tur kha kan hum a ni. Chu crore 80, 90 vel kan hum chuan chu pawisa chu i ta tho, mipuite ta tho, health care ah te kal kan tia, thlai thar lei nan te kan lo hmang a, maw sorkar mamawh thil hrang hrang ah pension pek ah te, kawngpui siam nan te khatiang khan kan hmang a ni. A, kan sawi zau leh lawk anga, nimin piah lawk mai khan Israel Prime Minister Netanyahu chuan Israel Defence Force ho a ko khawm a kum naupang te te graduate thar hlim kha, Awle hei, Israel ram chu indo reng mai kan ni a, ram dang silai mu siam hi kan la lut nasa viau mai a, ram dang silai mu siam hi la lut tawh lo ang u.